Nu leh pa tam tak te chuanin kan fate kan hmangaihin an hlim loh hlauin theih ang angin nun hlim an neih theih nan an tan hrehawm leh nuam pawh sawi lovin a thim a var thlu lovin rim takin kan thawk thin a ni. Eng ang dinhmunah pawh ding ila kan fate an hlim phawt chuan engkim mai hi a lo nuam mai thin a, heng bakah hian nu leh pa te hian an himna thlengin mawhphurhna tam tak kan nei bawk a. A theih chin chinah pawh kan theih tawkin an himna tur kan ngaihtuah fo thin a ni. Chutih rual chuan inruk bo leh inhruai bona te hi a reh tak tak thei chuang lo va, hmaan atang tawhin tun thlenga inruk bona chanchin hriat tur a la awm fo thin a ni. Heng ruk bo thenkhat te hi chhan chhuah leh te chu awm thin mah se, thenkhat te erawh chuan nunna hial te an lo chan phah tawh a, an lainat awmin an khawngaihthlak tak zet a ni. Tun tumah pawh hian hmeichhe naupang a nih laia harsatna tawka a hringnun kawng bum boh tak zawh chunga a lo dam khawchhuah dan kan thlir ho dawn a ni. He hmeichhe naupang Marina Chapman hi kum sangkhat chakua sawmnga ah a lo piang a, naupang duhawm tak a ni a, a piancham kum ngana a tlin ni tak hian an in kawtah hlim takin a infiam vel a, Chutih lai tak chuan an inkawt maiah truck lian pakhat a rawn ding a. Truck atang chuan mi pahnih rawn chhawkin pakhat zawk chuan puan themah chloroform dahin Marina Chapman infiam lai chu a ka a hup beh sak ta thut mai a ni. Tichuan chung misualte chuan chu hmeichhe naupang kum nga mi lek chu truck hnungah an dah lut vat a, Colombia ramhnuai pilril tak panin an tlanpui ta vuah vuah mai a ni. Marina Chapman pawh damdawi hnathawh avangin truck hnungah chuan nikhaw hre lovin a let ve bam mai a. Tichuan motor chuan an tlan theih tawk ramhnuai pana an tlan hnuah an chhuk ta a. Pakhat zawk chuan hmeichhe naupang chu a kokiah puin ramhnuai pilril lam chu an pan thla ta zel a. Mahse chutia an kal zel lai chuan thawm an hre ta tlat mai. An han en a, an han bih chian nak chuan mi eng emaw zat an awmna atanga hla lutuk lovah chuan an hmu ta tlat mai a. An hmeichhe naupang ruk bo mek zawnga rawn um zuitute an nih ngei an ring ta a ni. An rawn man ngei dawn a, an hriat avang chuan an naupang ruk chu an awmna laiah chuan hnutchhehin an bik bosan ta daih mai a. Hmeichhe naupang lainat awm tak pawh kum nga mi lek a la nih avangin Aw rawl chhuah a, mi tanpuina dil tur pawhin thawm a la nei ring thei bawk si lo. Chu mai bakah an ruk bo tir a, damdawi an hnim tir hnathawh avang khan nikhaw hre lovin chu ramhnuaiah chuan an hnutchhe ang angin a awm ta reng a ni. Misualten an kalsan hmunah chuan zan a riak ta a, a tuk zing khua a lo var a, zing ni chhuak chuan Marina Chapman chu a rawn chhun ta ser ser mai a. Damdawi hnathawh pawh lo reh ṭanin a rawn harh ta tial tial a, a awmna hmun leh a bul an hawi kual a. Ngaw chhahpui leh thing lian leh sang ding thelh sung chuan a lo hual khup mai a, chung thing zar velah te chuan zawng rual tam tak hi an lo awm bawk a, an lo ri nuk nuk mai a. Tichuan zawng ho pawh chuan an hnuaia hmeichhe naupang chu hriat chian tum ni awm tak hian an han chhaih kual vel bawk a. Marina Chapman chu a thla a barin a hlau em em a, a tap ta vak vak mai a. Mahse zawng rual ho chuan engtin mah ti na lovin a bul hnai atang chuan an inthiar filim san ve leh mai bawk a. Rei vak lovah chuan a ril a tamin a tui in a hal ta hle mai a, mahse engmah ei tur a awm bawk si lo. A taksa pawh a chauin a ril a tam tawlh tawlh mai si a. A hmuh theih chhun lah chu a piah deuh a, zawng rual ho awm chu an ni mai bawk si a. Chung zawng rual tla lai vel chu enin an thil ei lai a hmuh te chuan a lo ei ve chak hle thin a ni. Nakin deuhah chuan zawng thil ei an ei bang leia an rawn tih tlak chu a hmu fuh ta hlauh mai a. Marina Chapman chuan chhar vatin a ei ta a. Mahse a pumin a lo ngeih lo nge ni, a pum a rawn na ta vak mai a. Mahse chuti chung chuan theirah tla chu a la zawng chhunzawm zel tho va, a theih ang angin a vak kual a. Tichuan a hnu lawkah chuan theirah pum lian tha ve deuh mai hi a hmu ta hlauh mai. A ei leh ta a. A ril ṭam zual lutuk pawh chu a rawn reh dawn ta huai a. Mahse a pumna erawh a rawn zual zelin leiah chuan na tuarin a mu ta tawp mai a ni. Chutih lai tak chuan zawng pakhat hi Marina Chapman lam panin a rawn kal hnai a, a lo hlau em em mai a, zawng chuan a rawn seh turah a lo inngai a, a tap ta vak vak mai a. Mahse chu zawng chu Marina Chapman bul a thlen chuan khawiah emaw hruai tum ni awm takin a kawrah chuan a pawt a pawt ta mai a. Tichuan Marina-i pawh chuan hlau chung chungin chu zawng ina a pawhna lamah chuan a kal ve ta hnak hnak a. Zawng rual chuan hruai zelin kawrte tui awmna ah an hruai thleng ta a. Marina-in tui in tur a hmu chiah chu a lawm ngei mai. A in nghal sawk sawk a, a hnu rei vak lovah chuan a luak ta vak mai a, a pumna pawh a rawn dam ta sawng sawng mai a ni. Hun te lo kal zelin Marina-i chu zawngrual ho zingah kum nga chhung zet a cheng ta a, a hmuh theih awm chhun zawng tih dan leh an ei leh in dan chu a tih dan phung a rawn ni chho ta zel a, thingkung lawn te pawh a hnehsawh ta hle a. Zawng ho nena infiam leh inbual te pawh nuam a ti hman hle nghe nghe a ni. Ramhnuai thingrah leh theirah te pawh ei mi leh ei mi loh te pawh a hre hrang chho ta zel a, a bula awm zawng rual te pawhin an ngaina ta hle mai a, amah pawhin nuam a ti thin hle a ni. Chutia kum nga chhung zawng zawng zinga a chen hnu chuan an awmna lai ram velah chuan tum khat chu Sapela ram vak hovin an hmu fuh ta hlauh mai a. Hetia an va hmuh chhuah lai hian Marina-i hi kum sawm vel lai a ni tawh a ni. Chutia a mihringpui an an han hmu ta phut mai chu a hlau ta hle mai a. A va hmutute chuan thil awm dan leh thil thlen dan te an han zawh chuan kum nga chhung zet tumah be lova a lo awm tawh avang khan tawng ngaihna a hre ta reng reng lova. A hmutu sapeltute chuan khua a hruai haw tumin an buatsaih ta a. Marina-i pawh chuan hrehna chang leh duh lohna chang pawh hre lem lovin a zui ve leh mai bawk a ni. A hruai hawtute chuan khua an thlen chuan mi hnenah an hralh a. Mahse a leitute hian an ti duh dahin an vaw ta fo thin a, hrehawm a tiin tlan boh daih a duh thin hle mai a ni. Chutia hrehawm taka a awm lai chuan tum khat chu tlan bona hun remchang a hmu ta hlauh mai. Chu hmun hrehawm tak atang chuan a chhuak ta vang vang a, pan tur leh kalna tur ber pawh a hriat chuan si loh avangin kawng sira kut dawh ho te chu zawm ve in an zingah a khawsa leh ta a. Tichuan anni ho hnen atang chuan tawng pawh zir chho zelin a khawsa ve leh ta nawk nawk a, a hnu lawkah vanneihthlak takin chhungkaw pangai tak hian khawlaia kut dawh a a kal vel chu lo hmuhin an khawngaih ta hle mai a. An hnena chen tir a, enkawl turin an sawm ta a ni. Anni hnena hun eng emaw chen a tul tul thawk a, a awm hnuin kum sangkhat zakua 77 ah Bradford-a textile industry-ah thawk turin an dah a, chumi hmunah pawh chuan a theih ang angin a thawk ve lawp lawp a. Tichuan heta a thawh lai hian John Chapman nen biakina inkhawmna-a an kal thinnaah an lo inhmelhriat chho ta a. John Chapman hi scientist a ni nghe nghe a ni. An inhmelhriat atanga a thlaruknaah inneih zai an rel ta a, tunah hian fa pahnih neiin hlim takin an la khawsa ho mek a ni. Marina Chapman hian hun harsa leh hrehawm tak karah mihring nun dan leh nunphung pangaiin hun a rawn hmang chho leh thei a. Amah hringtu, a nu leh a pa te chu a tan chuan zawn chhuah leh a harsa hle tawh ang tih chu a hria a ni. Kum nga mi lek a nih laia misual kut hlei a tawrh avanga a nu leh a pa te atanga lak hran a nih hnua a lo dam khawchhuah leh nana puitu zawng rual te kha a dam chhungin a theihnghilh ngai tawh dawn lo a ni.